Mizoram Health Department a 4th grade na ka thoka thingtlang khosang sanga PHC omna hmuna te ka thok kwal ve nual to kumsang khat zakwa somkwa pariat khan Mizoram Hmar lama khopak khata min sona he khuwa hi in zathum vel khuwa ania Hmar top Mizoram le Manipur in rina bulloka omani furla in ka hna ka hanzoma kong ache khop maya akha tokin kan chuan na ba chu kan nor deuh reng mai har satna lian tham tok lem lovin tluang takin kan thlenga kan chung hnai te an oma chumi te ina chuan ka in ngat phota Damdawi In hnaya hian quarter a om ve deuh nual bok ma se staff dangten an lo lua deuh veka wangin a ruak a om mai lo ka chung te chuan in lua tur te min zon puya mi in hnuai lian vak lo ka lua ta ani Damdawi In hi kholu don ton tir maya a oma a om na hi kho chung atang chuan a fal ve dewa abul vela quarter a om deuh nual awangin a re lutuk lem lo nupui fanau te han hruai po du viau ma ila kan fa te tan ai zol lama le khazir tha kan ti pui zo ka wangin ke ma in ka om ta ani ka thona Damdawi In hi a zaw ve viau mai damlo kan nei lo changa ma nia ri a chang te po kan neya emergency thila om chuan doctor le nurse te ka ko chop mai train ka om tran tir chuan engma har satna ka nei lem lova lau po ka hlau lem lo zan kha chu ke ma in ka duty a damlo kan nei lo wangin nurse duty tur te chu an riak ve lova kamut nu reivak lova chuan labor room lama hian thleng thlari deuh bol bol hi ka hria sazu ka ti don chuan zantanga an thom hriat tura om ngai si lo kawa honga ka han en chiang vela engma thil fel lo po ka hrelo thleng po chu engma alo tla chuang si lova ka let le mai bok zan rei lama chuan thoma om deuh renga achang chuan mihring in bethom ni om tak te ari bulbula achang chuan man mo taka tlan ri hlok hlok ang hian Damdawi In chu akal hual thin boka mak ka ti hle zandanga chu tiang chuan a om ka hrengai si lova ka hlau ril ru deuh hlek midang han kai thongot la chu apa lo thak devin ka hrebok si a kho har thak khop mai achang chuan thom chu are deuh wangwanga achang chuan skarting chu mola thairi kang mai hian ari phei thlek thlek thin bok chome chanchem te ka in chopran maya min ron ti na don phot chuan ka vit vakang ti ril ru puchungin thom chu ka ngai chang deuh renga mi pawat lama chuan bangri dup dupri ka hria voili vel lai ari manin ka hria kawa kalanga kawa endon nge ti po ka ngai tu rei khop rei fe ka in ngai tu hnu chuan mi pa ka ne lom le enge mo ka hlau viu le tiril ru chungin mi pawat lam chu ka pan pheya thom dim takin ka han kal phei them thema akal na chu dim devin ka honga light ka han ona ka en kwal ngial point engma ka hmulo ka hlau khop mai enge ni ang ti ka ngai tu na savio bok kongka chu ka kala ka mut na lam ka pan le a corridor ka kal phei lai chuan a thim lai atang hian zo te aron zuang chuak phuta angiau vak boka ka phuna sa hle mai heti la hian thla nei ila ka thlok na savio ta ve ang thilri ka hriat ho kha zo te ti ri ka ni chu ka ring chi alo kamut na room ka thleng pheya thoma re zui deuh bok nen kamu hil mai theilova ka inlet mai jing khowar lama kamu hila ka har le chuan ni alo chuak ut to a duty min ron thak tu turte an ron thlen hnu chuan ka ho ve ta ani zantin chuan thoma om ngai lem lo enge mo chang hian kan tho pui te po in an soi ve zeu chu a om thin ani zan kha chu nurse duty nen kan riaka damlo pakhat serious vak lo kan neya zan lam chu ti tur vaka om lo wangin kan mu ma hle kamu hil chu nurse duty chuan min ron kai thova Damdawi In hnung lama chuan tong ri bulbula om thu aron soya ka thova si det kala a ka wakala engma ka mulem lo keima akari azana ka thom hriat te ka ngai tua enge modeu tak chu a om ni in ka hria ka valet le chuan a lo hlau khop mai engma ka hmu lo thu te ka soya engma ani lowang tlangwal hoklak deuh an local mai mai ani ang katia ka thil ton po chu ka soi du lem lo me chetan phei chuan a hre om don ema
ka soi chuan a hlau don si ka soi du talovani ani po chu ngai that lo na em nei lo ni om takin amut na lama chuan a kal ve le mai bok ke po chu kamule maya kamu hi le thei mai lo sana kalo en mi lova adar zat ka shilova jing lam chu ani to karing nurse duty bok chu aron kal le a labor room a son thoma om char charania ron ti a ma nia va en fi ale chu ka sheril review maya ma se hlau angalan chu ka du box si lo si det le chemte kala a labor room lam chu ka pan pheya ka valu chuan man ru ho chu chuata lo dar nuai mai makkati hle a ka thei chin chin chu ka handa fel zung zunga nurse duty kha alo lut ve ngal boka thil om dan te chu aron mu ve ta a hlau khop mai enge niang le ati maya zote aniang manzana po aron kala katia a oi chi lo kanda fel zo chuan casualty lam kan pan pheya casualty a hian khum pakhat kanda a chuta chuan kariak mai thin nurse chu an duty na pindana amungam to box si lova kamutna chuan kamutira ke chu thuthenga puan sinin ka thua kan mu hil thei mai to lova kan ti a emo kan soilai chuan damdawi in kot lama chuan phun ri bulbul an omle a dimte in casualty kongka chu ka honga ka vabi deka tu ma ka mulova ka hlau khop mai ma se ka intipa lui sham ani ka chuaka tu tenge mo in ni le helaya ron kal to su enge in du katia min chang tu phei chu an om shan lo are tlok mai leishik shamri bak hriat tur om lo pon lam chu reife ka han en kuala engma ka mulova ka lut le a hemi zan hi kan tlai war chiang hle heta ka duty pui narsian kan tho pui te alo shrila me cheu phei chuan an hlau hle a mi pa howero chuan engte waka an ngai lem lo an ton ve lo wang te po ni ang hemi zan bak hi chu engma thoma om zui po ka shelem lova are hlen ve ta ni in ka hria tu hnuwa ka ngai tu le thian makkati hle a thlasang kan ti ang chi hi aniang em ti po ngai tu tham takani